tu lenga thatu te chibai ve ku le ole tun truma chuan border dru ron recap kan tu manga hun rei tak he channel hi katinung to lova a chan chu kamit lam har sat na wangin boina te naw ka tok ve a namdoi lama te ka hanin zai tira ti chuan har sat na nei chung chungin karon ti chuk le shram dona ni imponi sela copyright te an claim tree na copyright strike te alom le sia chuwang chuan a video pa ngai ang chuan karon da thei don lova athalak angin karon ti dona a filmero karon soi fia dona ni chumia chuan in hriat thiam na ka nge na hetianga athalak ringota kada chuan video tam tak kada thein karinga copyright strike le copyright claim chungchanga harsat na ka nei thei don lo nin ka hria tin mi video ruk angai lo boka chu chuan karil ru te po atin wam ve deuh ma na mizo movie recap channel tam tak alo chetoa tam takin an lo ban santo trin a chan chu copyright strike wang tein an channel te chetrina chu kan hlau sia wangin a thalak ang hin karon ti mai dona ni border un khachu kan en furin rin noma border tuiro ala tharlam dewa community chuani wangin line lo kanom mai theya chuwang chun han soi fi don taila he film hi kumsangas go som sari pakhat indona film khania heti hun lai hian Pakistan chu East Pakistan ti le West Pakistan ti attention alania tuna Bangladesh anti taki East Pakistan ti ane train East Pakistan a chuan mitam tak chuan harsat na hanto wangin East Pakistan chu sanin India rama alot lan luta India chuan thei top in Pakistan chu in biak na manga rem na siam puya tuma mase buena chu achin fel thei tak silawa chuan thutlu na lian zet mai chu India sarkar chu na siam ta ne Bangladesh mi puite po chuan an mani anin ven him angai to dona wangin ral thuman cheleka ti chuan ramria chuan buina na sa zo ka lo thlengta India sarkar le Pakistan sarkar chuan harsana chin fel tur an nei ta ne hedila hin Pakistan chuan khothlang lama tanga India ron bearil ruka Rajasthan Punjab le Jammu and Kashmir chuan India sarkar chu bei boye tumane hetiani wangin indona chu ron chukta India sarkar le Pakistan sarkar hi voi tam tak an lo in do to train amero chu kum sang go som sari pakhata anin do na hi indo na lian tham le poimo bernia soi thin ania indo na dang te hi chu in ka hai puang in anti top le mai trina amero chu kum sang go som sari pakhat indo na ero khachuan India sarkar chuan ne na chiang takina changa East Pakistan po alo in dang ta tun thleng in Bangladesh ti alo ni ta ne tichur kum sang go som sari pakhat November ni som ni pasari khania Jammu sektora India ramri atanga kilometer thumbor vera chuan Pakistan mi pahni hi han lo langa anni chuan India ramri chu uluk takin nan lo zir chiang an kuta chuan map chuamin map chu uluk takin an enfia India rama chuan ron lu ru nge an tumani anni hi Pakistan firfiak polan nia anzia chuan Pakistan sipai te po chu han telvet lat mai Pakistan firfiak pol kan han ti tak nain heng mi te ro hi chu India ram sarkar ta na nok sak tak te hania chumin nuwa chuan chung mi te chu India rama chuan aron lu ruta ma se Lieutenant Colonel Fateh Singh chu aron lang tatlat mai ti chuan in kana chu chuak zuita ti chuan India sipai te chuan chulai hmuna helpol local te chu lo dan tumin in kana chukta helpol mi oma za chu Fateh Singh chuan akaplum ta ama le nau te chu an che thatak zetane ram ngo tang chuan hun fai lai hian helpol te chu han tlan chia chulai hmuna chuan mi pathum chau chun dam to ti chuan Fateh Singh chuan aron zuita ram ribula chuan a in khuai nuai ta ne helpol zinga pakhat chu Fateh Singh chuan thatin pahni dang ten hen chuan a in bea chulai hmun ram ri vela chuan bom ra pu bom man lo kam nual mai film khur takin Fateh Singh le helpol te chuan in khuai nuaya Fateh Singh chuan ama main chung helpol pathum ladam chun te chu atilhum le tavek mai anip te chu chekin le khapoi mo te chu la ram ri pilar bula chuan Fateh Singh chu dingin Pakistan sipai ho chu awa vau zui ram ri ron kan tum pakhat po an om le ni chuan an ha ka lo phoi sakang ati mi mai chu sin chu film in tran tir na chu hania ti chuan vai sipai film danga kan lo ngai thlak to thinangin Hindustan ti bor vel hla music lo ri ruai chu kan thre chun zom ta music aron relate chuai mai nei
ti chuan sin chu rein thlakin 6 Regiment Forward Headquarter number 1 Jammu sector chu lo langa Brigadier chuan Lieutenant Colonel Fateh Singh an hena chuan an en thatu pol tena an thudon te chu halo shrila Pakistan sipai te mai baga helpol tena ramri ron kan an tumdan te chu Fateh Singh chu har hil fian nuop mai melmalam te chu Infantry Division khat zet mai han ni thu Brigadier hian a soya melmalam te chu han tam view maya han ni lamla chu han tam tok silo chuti rualin India sarkar chu an khotsak lampang East Pakistan lam chu halo ngai poimo view mai boxia hetiang ni wang hian India ram khotlang lampang chu sarkar chuan angai thari deuh chu ni melwa te chuan manawat noi chu anon paltlang ani chuan India sipai te tan chuan a hau tak le dona Jammu a chuan ron lutin Srinagar an lut tlang thei mayang Mase Fateh Singh ate battalion chu anon paltlang nge angai dona Fateh Singh chuan anon paltlang chu haring lo bur mai ni melma ko tatranga a map kha Brigadier hena chuan pein Brigadier po chuan uluk takin alo zir chianga helpol te le Pakistan sarkar che dan tur chu an hriat thei pha ta ne monawar lui bulbor vela chuan Pakistan chu hanin so het na samai sia aron che ni vai zongin India sipai te tan po a hau tak view nge yang le Mase Fateh chuan July muna chuan Pakistan sipai chu haron thleng don lo ti an hotu pa hena chuan a soya aloin rosana sakher mai chuti lai chuan Pakistan lam te po chu aloin mukhom ve boka Rawalpindi Pakistan Army Headquarter chuan officer ho chu aloin mukhom ve na samai Jammu baka ramridang bedan turan rela Pakistan sipai officer te chuan Operation Genghis Khan ti chu mangin India Ram Air Base pasari borvel chu ti chiatan tuma hei mai baka hian Navy le Air Force te chu rang takachea India sipai te thong thut turin rowan rela ni India sipai te chu han ni ai chuan an tam zoka chu tiang ani wang chuan Pakistan tan chuan chet masak chu ha tul miau se sin chu roin thlakin Pathankot lama chuan Major Husiar Singh chu halo langa anau tenen chuan ramria chuan ano patrolling mekani an motor engine chu satlo tu ka wangin radiatora thuntur tuila turin asipai pakhat chu tira an bulmaya lui chu India ram chunga mi ania ma seram riero chu ha nai view thung chutia lui lam man pan mek lai chuan Pakistan sipai te po chuan chu tui chu han lo choi ve boka ti chuan India sipai te le Pakistan sipai te chu ain ma chon taran mai ni chuta chuan ale lam ve ve in silai han cheleka amero chu tuma chuan an met puak mai ngam bik lo boruak chu ha so sang man hle maya ti chuan thilom zia chu hria in Major Husiar Singh chu haron da pen chuak ta Major Husiar Singh chuan indona chu han la tran lo awangin tuma chu silai met puak lo turin atia ti chuan an autte hole Pakistan ho mu lai chuan luya chuan a kalpe ta check mai Pakistan ho chuan an lo tina ma sen kap ngam lo chuda chuan Major Husiar Singh chuan karenki in riem tin Pakistan sipai te chu zota ti chuan an ni chuan Major ani tin hriat ta ka chuan an salute ta thui maya Major Husiar Singh chuan huisen taka ama chu salute tura ati wanga salute an ni heti lai hian Pakistan sipai te chu an ni hai hian an tam zoka mase Major Husiar Singh chuan an kem chu nai te ani thu Pakistan ho hena chuan a soya silayan het pu kan i vai zong in tam zo kan ron lang don ti soi boka ti chuan Pakistan ho chu avau dai the ne ti chuan Pakistan sipai ho chu avau zam nuwa chuan Husiar Singh a salutin an kal kiang ta veka Major Husiar Singh chuan chung ho chu a han en chianin Pakistan Regular Army an ni ti a hrechianga amma chuan chung lai bor vera chuan Pakistan ho chuan an ranger te ho an da mai thrina ma se tuna chuan Pakistan chuan an sipai tak an ron da ani ti mu thiama Pakistan ho chuan ron be an tum don na ani ti po a hret hiam ta thuai ti chuan sin chu ron in thlakin Srinagara Indian Air Force Base chu halo langa chulai hmuna chuan a chang tu te zinga mi pakhat jet fighter pilot Singh Sekhon chu halo langa tuntrum border film chu border masa ai khan sipai chidang te po an tilang nem zok ni na lang border film masa kha chuan atlang pui thuin leilam sipai army te kha han tilang tam riwa tuntruma chuan Navy tele Air Force te po an ron tilang tam ta view mai sin churin thlak lein Arabian Sea mar lampang halo langa chuda chuan India sipai train khat
lông si pai te chu han lo lang lei boka chu ta an lông si pai officer pakhat chu Mahendra Singh chu ni ani chuan radar chu han envelin lo om chu aron hnai ani ti chu hria sin chu roin thla le pekin Lieutenant Colonel Fateh Singh chuan mipui ang moza thi ham hua an zinga pakhat chu Fateh chuan ti dingin chu putar hneina chuan eng ti zia kalson tamai nge an ni zota ani chuan ramri le lama Pakistan howan oma le lama India sipai te hanom boxia Indo hnai ani ti kan riatin kan khua hi kan chu san tamai ani ti in Fateh hneina chuan thilom zia chu ha hrila an om na hmuna chuan mithiang him thlan pakhata oma Julai chuan bati an chireng thin ti te soin chu bati mang chuan mi bo tam tak anon kirle thin ti asoya chu bati chu beisena chin chena ani thu te po Fateh Singh hneina chuan a hrilane chu tianga sipai tam tak anom awanga khotual mi ten anom na hmun an chu san tamai chu Fateh Singh chuan hrom mati hle maya sin chu rein thla le in 3 Grenadier Forward Base chu halo lang velea an om na hi pathan kotani chulai hmuna chuan India sipai te chuan an thian te chu fiam thu an lo thoa mi parwal om khom ti taka anin soisana savio maya an hlim em bokani an zinga pakhat Hosiar Singh chuan thalak chu la chukin chuta chuan sipai pathum te thalak alo langa Hosiar Singh chuan han enin thilhui te chu hangai tu chuka Hosiar Singh chu asung tu na khovela chuan han let wangin kumsaka chu somruk pakhata National War Academy an training ho lai chu angai tu chukta Chulai Academy chuan sipai polthum Army Air Force le Navy te chu han training howa Chulai mun training center an hotu pa ber chu Fateh Singh khane Fateh Singh chu sipai hui sen tak mai ania chu mai baka midang te chok phur thiam tak mai hani bok sipai commander hi han poimo ma rau thuman nei tam lo lama po ain ngat chialo atlang pui thuin Indona ne tu chan chang te hi sipai commander tha te hanitlang pui train in tam hle lutuk an ni lem lo chuan sipai commander hian Korea tu thina ne July training center a chuan in elna hana sa ma Major Hosiar Singh baka fighter pilot Shekhar Singh te chu anin LB ka Mahendra Singh chu Navy mi ania chuti rualin Air Force pilot Shekhar Singh nen chuan ain kom ngei hle ani pahni chuan Hosiar Singh chu antidu da deuh ni hian alanga Shekhar Singh le Hosiar Singh chu anin tai deuh ran maya chuti lain Mahendra Singh chuan ain kara chuan in rem na siam atum ve deuh bok thina heti hun lai hian Hosiar Singh chuan thian kom nai vai hanei ngai lo amal thina chuti angani wang chuan Shekhar Singh le Mahendra Singh te chuan an ngai ven deuh thina ni Hosiar Singh apa chu Indian Army alo trang to thina mel makuta aboral chuti lain anu chu kumnau pangte ani lain aboral to boka chu wang chuan Hosiar Singh chuan chung khat laina hnaya nei lo ti na ni an academia po chuan thian hanti turpo anei lem lova tu te mai po chu hatan chuan mi khual hani deuh mai Shekhar Singh chuan Hosiar Singh chu engkima chuan a LMM chu tianga ain LMM wang chuan Hosiar Singh chuan Shekhar Singh chu boxing a chauta chuta chuan Hosiar Singh le Shekhar Singh te chu an han in boxing a Mahendra Singh chuan ani chu halo endik ve bok ta chuan dan le hrai chu bo pelin an pani chuan in ti thin rim ta chutian loin nek buai lai chuan Fateh Singh chu haron rol ta ne Fateh Singh chuan ani pathum chu discipline an bo cheta wangin shrem matum ta Mahendra Singh po chu an zinga chuan a tel tir ve tlat mai Fateh Singh a thil tum ber chu Army Air Force le Navy te rual khai taka an tan ho chu nia ma se chu ti lai na ni pathum chuan buina han nei ta si an tang ho lo ani chuan pon lama tanga be po ngai lovin an ni ho chu an tla chenghal mai don ti a hrechiang ema chu wang chuan tran rual chu an chakna ani ti a hriat awangin Fateh Singh chuan an ni ho chu in thurwal hram turin aduane discipline chung chang an bo chhiat awain Fateh Singh chuan an ni chu na satakina zil hawa an pathum chuan hrem na hapea hasa zaita ne sin chu rein thlakin Fateh Singh le afapa kan hmuwa Fateh Singh afapa ming chu Angat Singh ani
อันกัดสิงจวนสิไปจันเวตุมามาเสียนูจวนสิไปจันเวจูอพัลสักลัดโลมาอป้าจวนสิไปจังมาเสียปุยติโลวะมาเสียนูจวนอาฟ้าปานชุนันอิมิโอวังอินสิไปจันทีร์จูดูโลวะเนมาเสียตุนทรูมาเฮียนอันกัดสิงจูสิไปตันจวนอันโลลัดไม่เสียอันนูเชียดโลวินอันนี้ฮีอันโลเวอินตาร์วิวเวเนอาป้าจวนอันเจ็ดลัดนัดจุงจ้าจูอาฟ้าปาอันกัดสิงเฮนะจวนนัดริลทรีนะจุดยังทนทูเตจวนอันกัดสิงจูอติพูรินสิไปจันจูอดูเวเลเทรนอันกัดสิงจวนอาปานเฮียนุงจุยาสิไปจันไงจูตุมาอนุเชียเท่าลวินอลาวอินตลาร์เวเนอาปานนูจุยฮัดูรำเล่นทำตานามิตรังกายนิเวฮัดูติจวนสิไปอัดลินทูจูปานเฮนะจวนนัชิลาอนุเนนะสวยปุยตูรินนังเอนะอาปาละจวนอนุปุยเนนะอาฟบัดลินทูหันสวยจูอัชเรเวเรียอันปนิจวนฟัตเตสิงานุปุยจูวัดติลมตุมินอันวัดลอนตาอัตโตปะจวนฟัตเตสิงานุปุยจวนอาฟปาสิไปอัดลินทูจูฮัชเวตาอดูโลวิวนายนฟัตเตสิงจวนอิงไงดานังฮีอินเดียรามามีสงสงไงดานิตาสิละอินเดียรามจวนเวงหิมตัวในดอนโลวสินติอาสวยตากะจวนอนุปุยโปจวนอาฟปาสิไปอัดจันตูร์ทูจูอาปมปุยเวทเหตาเนอะคาเดมีลามาจวนสิงปฐุมเตคาฮันโลลังเลอะเซคันสิงเลมาเฮนดาสิงเตจวนโฟนินอันชุงเตฮันเบียจุดที่หุ่นไล่จวนฮอสิอาร์สิงจวนโฟนโกลมังเวงไงโลวะตูมานันรอนเบลวะตูมาอวะเบงไงเฮกโลจุดที่ยังอันนี้วางจวนเซคันสิงจวนมักกะติเดวะมาเฮนดาสิงเนน่ะจวนที่ลมเสียจูฮัโซตากะจวนมาเฮนดาสิงจวนฮอสิอาร์สิงจวนเจนปุยตูมาอันไหนโลวะอันอินะตูมาอันนมโลจุดที่ยังอันนี้วางจวนอามาหันเบตูตูเรโมหันเบียกตูเรโมอันไหนเหล่านี้เซคันสิงเฮนะจวนนักศิลาเนจุดหัวศิษย์ตากะจวนเซคันสิงจวนนวมเหล่าอัติเลมายาฮอสิอาร์สิงจูเทียนัสเซียมฮัดูตัดลัดไม่อัตุกะจวนฮอสิอาร์สิงจูอารอนฮาระอาลุคัมบุละจวนรักฮีฮิอามุลลาวะจูรักฮีจูเซคันสิงรักฮีอันนี้ที่อาศิตาวางินอาบุละจวนวักกะละเอ็งที่เสียมาจูเป็ดตามายเงียนี่โจเซคันสิงจวนเฮติลฮีอิตาตูรานีกาฟาร์นูอินมินทอนนันยามาเซกเปียงเจกาฟาร์นูจูอีฟาร์นูอันนี้เวียงะกันูเลปาจูอินูเลปาฮันนียังตัวนั้นจังจวนอูนาวกันนิตวังฮัติมีมายาจุดหูจวนฮอสิอาร์สิงจูอัดเนเครมาฮอสิอาร์สิงจูอามากันสวยตากังคานชุงขัดไลนาในเหล่าฮันนียาอามัลเมมาจุดยังอูเลนาวนูเลป้าอันนี้เวดอนตาจูฮัลิมมันเนอีฟาร์นูเนน่ะจวนศิลารักฮีจูมิรอนทอนโตสุเซเกมมาไงฮีรักฮีลำตูร์จวนอันเนน่ะกัลโดนันนี่ฮัติตาที่จวนนั้นปฐุมจวนอันนี้จูอินกวยนั้นลิมตาไม่เนจิตรังจวนนั้นปฐุมจวนไออินกอมไงตาเลมายาจดอันมันเตจวนอันปฐุมจวนอินกอมโซตินอันอินโลเตจูอันอินฟันสักะเฮติหุ่นไลเฮียนฮอเซียร์สิงจวนนุปุยโลเนเริงตัวมาเซใจเมริสกันที่อังจีนูปังเตียนนี่ลายอันนี้ในที่รังจูนี่อันนุปุยในนี้ปอจูอันนี้จวนนุปุยอันนี้อันนี้ที่ปออาเชมูมาลาวะตัวน่าจวนน่าลูปุยทิ้งเวตาสิไปเตะหัดรังโตสีที่จวนอันนุปุยเตอมนั่นละมาจวนวักกัลเวตังเงียกุมนูปังเตียอินในอันนี้วางอินอันนุปุยเมลปอจูอาเรจียังโลที่จวนผู้จนเนนจังจวนฮอเซียร์สิงจวนอันนุปุยจูช่วยโหตาอันอินาจวนมัลเล่โคฮาร์ตะกินนอมทรีนะตัวน่าจวนนุปุยในเวดอนตาอันนุปุยจูอินาจวนช่วยลูตินอวัยขัดนาตานอันนุปุยเมลจูมุตาเนที่จวนฮอเซียร์สิงจูนุปุยในดิกตักกะโลนิตาอาจจะจวนอันนุปุยในจวนหุ่นลิมอมตักมังอินลาฟซองเรียเตไวมิวสิกริเชงเตจูกันเทจุยตาเฮติอาจจะไลเฮียนฮอสิอาร์สิงจูเซคันสิงเตนละมาจวนวักกาลินเซคันสิงอาฟาร์นูเนนัตรังจวนรักฮีเตจูฮับดงตาเฮติเมกไลเฮียนเซคันสิงอาจูอนุปุยตูระอนุเลไปนะอันโลจนสักละกะจวนเฮลเรียวะอัตลากันเป็กโปจูเอ็นดูโลวะเนอนุมังจวนอัดเทียนเตจูปุยตูรินังเอนะอัดเทียนเตจวนเซคันสิงอาจูอัดลมดูโลวะจูวางจวนร่วมมันนักกันเสียมังไงนี่ตีนอนุเนน่ะจวนตีดานตูรันศิลา
second singa nu chuan mechelam chuan second singa thalak an hmu chuan an hnar thu a hrilta second singa hena chuan thalak hi an hena chuan vapero tin angen ta ne chu thu chuan second sing chu hatina ta zak mai nol ni chu du lowa chak lo ni hi du ngai lo ama nge chu anu pui tura anu le paina an thlan sak in lama chuan avakala chuta chuan anu pui tur an zon sak nen chuan vain muin chunu chu a mel lo thare uzek le ngala second singa chuan adu ta hle ne atopa chuan anin nei tange nge ya anin nei na po chu punjabi in nei na anga ropui taka buat sai ania hetia in nei na hun limom tak an mana honeymoon te lim takan manvel mek lai hian chanchin thar hanron puang ta chuta chuan India le Pakistan bo ruak aso sana wangin sipai zong te chutri chu cancela ni thunron puang ta ne ti chuan an thian thum chuan an duty chuan chun zom le ngai ta Mahendra Singh chuan nupui fanawa nei towa afanu naupangte mai chuan aron thla Mahendra Singh nupui chu sipai nupui ti taka a fei a indona hnai ani ti ashria a pasalina kalsan dona ni ti po ashria masya pasal chu ramle namta na in pe ani ti ashria chiana wangin handan boi po atumlo chati lain afanu po chu ron lang vein khovel zonga athil pek hluber don chu hadong ta chu thil chu lemziak nin afanuin ahma zana apa pek turata na azi liau ania longbanga tar sela chu pathian nu lem chuan ama chu haveng don nin afanu te chuan a hrilane hetian in chen don lai borvel hian music romantic tak mai chu haron ri ya indo chung changai ven thin tu tele silai lokeng to thin tu te chuan chu bo ruak rit tak mai le romantic tak mai chu han hret hiam nge in narinom chuti mek lai chuan Major Hosier Singh tel in lampo chu halo lang ve boka anupui chu Raipur treu toa Raipur chungin Hosier Singh chu haron thla second singa kaltur po chu anu le afarnu te chuan an thla ve boka afarnu chuan angai em thin ani chuti lain afarnu chuan apa ko don thu ar srila ti chuan apa chuan scooterin bason na hun thleng chuan second sing chu haron thla ti chuan second singa po chu indona tel turin aduti na huna chuan a let le ta ne sin chu roin thlakin chu sin chu ama second singa ron lan na sin khania naupang pathum te chuan Air Force Base pi lokatang chuan second singa chetla chu han lo ena chuti lai tak chuan Pakistan sipai te chuan an Air Force Base chu hanon bom takheng maya naupang poi soilo pathum te lampan chuan second sing chu watlan ma sela chu naupang te chu a chan him man talawani heti mek lai hian Mahendra Singh te om na mun po chu Pakistan jet fighter te chuan anon bei ve boka an long chu hanon kap hek mai Mahendra Singh chuan a thei topin alo bei leta ma se Mahendra Singh po chuan hliama tuar ta ne heti vel mek lai hian Pakistan jet fighter then khat chuan Hosier Singh te om na lam po chu han lo bei ve boka chuta chuan Hosier Singh chuan hliama tuar ve bok chuin bei na chuan Hosier Singh second Singh le Mahendra Singh te chuan hliaman tuar thewa sin churein thlakin Fateh Singh le anau pakhat chuan India ram ria an mun pui chu han vapana lafe atanga an vathlir chuan an mun pui pakhat chu Pakistan sipai te chuan an lo la dai to nei ti an vashria ti chuan lang le ngei chu han tum ta ne chu mun chu an vatong to bei ngot mai chuan Pakistan ho chuan air support an neyanga jet fighter in aron bom heng mai don sia chuwang chuan film khur taka han be ngai ni ti hrein Fateh Singh chuan anaute ho chu a ko khoma aruk theang berin ru man na siam ta ne Fateh Singh chuan an radio operator chu han ka hlum masak berangai ni ti hria ti chuan anaute zinga pakhat chu radio operator kaplum turin thua pe a ani chuan lafe traina kaplum don ani chupa chuan awa ve naya chuti lai chuan Pakistan sipai chuan an mutre pa ma se Fateh Singh chuan chu Pakistan sipai chu ha kapluma chumin nuwa chuan an radio operator chu han kaplum te a ti chuan India sipai lompui chuan chu kem chu han vala let le ta in be na chu hanasa hlea ma se Fateh Singh te chuan rohman namumal takan siama wangin Pakistan sipai te chu han va nea an kem chu han va chu sak le ta ne chu hun chu lui kama om ni in lei chu han veng dona
mun poimo takani si Julai muna anin be lai chuan fatesing chuan sipai officer pakhat chu a fala chu pa chuan an radio operator nalam chu vapanin radio manga an hun puilam va bia katuma ma se fatesing chuan chu pa chu hat thei hlau mai an radio tang chuan Pakistan sipai officer pakhat chuan fatesing chu haron bia fatesing chuan chu mun chu an lak le to thu le an ngamani chuan ron kala an mani chu ron bei mai turin Pakistan sipai officer chu vachowa Pakistan sipai officer chuan ama chu halo hrehle mai ifapa an gat singa po kha kan kuta athia a shom theang berin kan thi tirani tin fatesing chu ti thin uratum hle mai mase fatesing chu chuti mai maya ti thin ur thei anilo afapa chu a sun ve leya ma seram le namta na nun hlan ani mio wangin afapa chu chuang em zo kane afapa chu kumsa zugo somru panga in do na khan melmakuta alo boral toa sin churoin thlakin fatesing le anupui chu an pathian biakin mun lama tangin anron leta chu mini chu kumsa zugo somru panga September ni khat khane anupui nen chuan hlim takin in chunga chuan an ti tia an fapa chuan le kha ron thona afapa le kha thon te chu an pani chuan an chiara anupui chuan na tho wangin fatesing chuan ring takin a chiar sak churi lai tak chuan sipai engmaw zat hi lo kalin fatesing an hena chuan an fapa thi thu chu aron hril ta chuti afapa le kha thon a chiar laia afapa thi thuin aron den ta ka chuan fatesing chuan hreu mati hlea anupui la chuan ka fapa chan chin chu ka hredu ania han chiaring le deute alo ti si ma se aron kalve tak nuwa chuan thilom zia chu hrethiama fatesing le anupui chuan an fapa an gat singa boral chu han tuar ta hlene anupa chuan an fapa chu han vui liam ta sipai danin ropui taka vui liam ani ain ka na chuan an gat sing chu ha thi mai lova jingdar nga bor vela chuan ani chu ha borala a boral ma hian fatesing chu ron bia katuma ani po chuan ron kol sakin fatesing ate chu han ron bia ma se ina tu manom lo wangin fatesing chuan afapa orol thunhung chu ha thei lo ani hetian ron biak lai hian an biakin lama fatesing chu ha kala fatesing chuan biakina akala wanga afapa o chu hretalo ni nain ngaya pathian biak po chu adu talo heti lai hian sin chu roin thlakin Mahendra Singh le anaute chuan melma hoina haron be nawanga anlong chiate chu hanlo repera anlong bungro engmo zat chu melma thona te khan ron ti chiani heti mek lai hian army camp lama chuan Hosiar Singh le anaute po chuan melma ho sul nu chu hanlo thian faya chuta chuan sipai then khat chu han vui vai ve deu ni e Pakistan sipai te chuan aron be masa choka India sipai chu han che masangai silo mase Hosiar Singh chuan anaute ho chu ti phur shram atuma an beidon na turin tongkam che atum lo chuti mek lai chuan lekha thon te chu ron thlengin lekha thon an don te chu hlim takin sipai te chuan an chiara sipai te chuan an in lampang chan chin an hriat chuan an hlimpui khermai chuti lai in then katero chuan an hlimpui lo ve boka an chung khat lai na nai boral thu an hre ve boka ni Hosiar Singh po chuan upui chuan lekha ron thon vein an naute po chu apian trep to thu aron hrila chulkar ni nu vela chuan a piang to do ni naron soine chu thu a hriat chuan Hosiar Singh po chu a hlim hlayamai ti chuan sipai te chu in ku khomin an lama heti lai taka han music play kher hi chu mizote point kan revia win narinom he hlalar zet mai hi ka thiamang tokin then khat chu kalet linga hetiang hian Sunday si a te hei ti kha thu thon na lo thlenga lairil tina turin lekha thon na lo thleng zona in kin ni anei theilo engtika nge ilo hodon engtika nge ilo hodon ilo ho hun ziak ro le kan ru na riange hitel lo chuan ti bor velani kadilung run pui chuan asak mel le kimtlang moi hluani biane man ka min lo hlane ti hian zo lai min bang lo tue mo tho rim tui chek mai le tue mo lungphu det mai chu tue mo ngun bun ri cheng te aban bun moi tak mai te asam dum hlap mong vo nap mai asam cholenga par ton nen jingbo ruak thiang kak mai te tlainit la eng rui mai te zan thiang re rui mai te in biak na chumbung niai mai nen
rang lai be nuamin ha ching mit mengmoi tak mai chuan heti hian min zot engtika nge hi lo hodon engtika nge lo hodon engtika nge lo ziak ro o itel lo chuan thin lunga hnim ruaye ka ai na pha pui tenen le kha min ron thonin ti hian an ka min hlan bang lo ve kan wang khuwa chuan the hai buk nuya chuan mong kung lian zet mai te chum lo jing chuai maya te somfang cham dul kianga phai tual hnim kianga te chuan tin ka thiamang tok in sandesi a te he ti la kha ka han let ling ve ni ai noi ani engpo ni sela kha hlathu khan mitam taklung chu hati le nge in rin no me ti chuan sin chu rein thlakin Pakistan sipai ho mun pui yaron langa chuta chuan Pakistan sipai officer then khat chuan India sarkar chai boi dan tur chu han lo rel ya Navy ho che dan tur te Air Force ho che dan tur te le Army ho in man lak dan tur te han lo rela tui nuai long chu Pakistan sipai te hian tir chua India ram long chol na mun then khat chu hambei an ril ru ka heti mek lai hian Mahendra Singh te long po chu tui fin riata chuan alo kal ruwa an radar chu han tinunga radar te poniang chu Mahendra Singh ale anau te ho chu melma te hanon kalpo be se lem lovin an lo in pu cha an long bung ro che then khat chu han lo repair me ka ni chuti mek lai chuan Pakistan tui nuai long chuan torpedo in an in ring lo lai chu haron kap ta pop maya chu tui nuai long ina aron ka wang chuan an long chuat nuai lampang chu ha chia longa chuan tui aron lut ta hum maya long sipai engmo zat chu amuna chuan an boral zui nga la ne sipai thile liam engmo zat an oma heti mek lai hian Mahendra Singh chuan nuai lampanga chuan chan chu ngai an omani ti hrein tui chu hlewin a chu chan chuak nuala long sipai adam chun te chuan long leng chu tuya chuan thlak thlain chan chu na long lam chu han pan zuya Mahendra Singh chuan anau te chu longa tanga tlan chuk turin alo pui thuaya ani ero chuan ati tur chu ala zo lo ti soin an longa manro man theyang ang te chu man ala tum shram ani an long ke cheto tak mai atang chuan torpedo then khat chu ha kap chuka chu torpedo chuan Pakistan tui nuai long chu hawa fu ve hlau mai Pakistan tui nuai long chuan engamo chen chu harsat na hanei veta India long chol mun te chu ti chetura tir an nia masian tum angot chuan anom don bik lo an long chu ha kal thei ta bik lowa tuipuya an ron lang chuak lowani chuan tui nuai chuan an long chu ha pil jok don sia chu wang chuan Pakistan tui nuai long chu tui chung lama chuan aron lang chuk chhota ne chuti Pakistan tui nuai long aron lan ta ka chuan Mahendra Singh chuan machine gun chu apan chholoka machine gun chuan Pakistan ho submarine chu akap ta pop maya mase chu tui nuai long chu machine gun a ka pil ruala nei lo ani po chuan tui nuai long atang chuan torpedo chu kap chuak lein chu torpedo chuan Mahendra Singh long chu ha fu le ta Mahendra Singh po chuan liama tur ta nual mai tui nuai long ron lan chu ta ka chuan tui nuai long atang chuan Pakistan sipai officer pakhat chu ron dak chukin machine gun mang chuan India sipai chan chuan na longa chuang kai to te chu haron phu ta chiam maya India sipai ong mazat chu chulai muna chuan an boral le ta ni heti lai hian Mahendra Singh chu halo lathi lowa liam puya tuara ma se theyang angin na ron tho chuak vele Mahendra Singh chu achakna zong som khomin aron tho chuaka an bom la nei ang mang chuan Pakistan ho tui nuai long chu haron ti cheta ti chuan Mahendra Singh chu alonga chuan thun nokin aliam tur loin chulai muna chuan a borala along pil rual chuan Mahendra Singh po chuan tui fin riat thuk taklam chu hapan veta vu mai nei heti mek lai hian Air Force ho mun pui lama chuan Second Singh te po chu haron lang ve boka Srinagara Air Force ho airbase chu Pakistan thona te chuan haron beita phut mai Pakistan thona pali chu haron lang ngal thot maya aron lan thu wangin India sipai te po chu hanlo in ring man lo hle ani mase Second Singh ero chu aloin pu cha man hlau maya ti chuan an ho tu te phallo chung chu a thona chu Second Singh chuan a tho chu tira Pakistan thona pali te chu ama chuna beita ne Second Singh chu anrin lo lutuk tak maya
aron thlo chu taka wang chuan Pakistan thlo na po chu han loin ring man lova second sing chuan Pakistan thlo na pahnih chu ol sam te na kap thla theya ti chuan thlo na ladam chun pahnih te nen chuan second sing a thlo na chu hanin sual bui ta ne ti chuan vansa chuan an thlo na te chu hanin sual tir ta hani bermaya thlo na pathum na po chu ha kap thalea nakina chuan thlo na nun bernen chuan second sing a thlo na chu hanin sual le ta ma se heti lai hian second sing chuan silai mu som chau chu hanei to Pakistan pilot chu radio mang chuan avabia ani chuan second sing a chu atla toemo tin India ram chu sana lo tuma Pakistan a let le alo tum me kani ma se second sing chuan a chowa ti chuan Pakistan pilot po chu ron thlok let le in chulai hmuna chuan a in bei le ta second sing chuan a silai mu som nei te chu mantrangka in Pakistan sipai thlona jet fighter chu hakap thla ama po chuan hliama tura wangin vansa atang chuan atla thata von maya second sing chuan India ram ta na nun na hlan ve ta ne heti lai hian army camp lama chuan sipai te chuan radio thu thon te chu han lo ngai thla chanchin thar te po chu lo ngai thla ve bokin navy ho le air force ho ina harsana an to dan te sipai tam tak an hlo dan te chu han hreveta Hosier Singh po chuan a thian te pahnih second sing le Mahendra Singh te an boral thu chu hriin a thina ur hle mai nikha thil thua a thian thatak pahnih te chuan an boral san ani sia heti hai hian Pakistan ho mun puilama po chuan major pakhat chuan an ho tu te hena teng kadila an ho tu te po chuan lo phal sak ve mai bokin an ma nei tan pui turin teng chu haron tir don ani entika nge operation chu han tran don ti ten ron zota an ho tu pa chuan major hena chuan an sipai ten manawer toy luia an kan huna chuan teng kan ron kal tirang ti an lo hrila India sipai te chu ram ria chuan battalion khat chau an oma manawer lui kama pe chuan company khat chau an om ti an hriat awangin Pakistan sipai te chu han phur hle ani kan soita kan khan heti hun lai hian East Pakistan lama indo buwe wangin India sarkar chuan sipai tam tak East Pakistan lama ada khotlang lama chuan a in dai lo view mai Pakistan en thatu te chuan India sipai chu za sumnga borvel chau ram rian omani ti an soe wangin Pakistan sipai officer te chu han phur hle maya ol samte in India ram chunga chuan an lu thei don ni nan ngai ni heti la hian Hosier Singh mi le sa te chuan malam chuan lo pan ve zela Pakistan sipai te chuan tran mun thazok an nei wangin India sipai te tan po chuan a bui thlak leya heti hun lai hi chuan India sarkar chuan indo apuan chian ta ka wangin India sipai te chuan ramri chu kanin Pakistan sipai te chu hanwa be ta zoka Pakistan ho mun pui chu India sipai te chuan lu chu an tum hle mai Hosier Singh chuan Pakistan ramri chunga nge mai India sipai India flag chu tar turani thuwa soi chuka anauten hen chuan Pakistan ho mun pui chu lak nge an tumani ti chuan mun zol champut maya chuan India sipai te chuan huisen takin Pakistan ho transkhura lo om te chu hanwa beya heti mek lai hian Pakistan sipai te chuan teng tenen chuan Lieutenant Colonel Fateh Singh te om naram chu han lo bei boi ve boka buina han tok na sa mani in be na chu hana sa ta le maya heti lai hian Fateh Singh chuan anau te ho chu na sa takina fuya zamai lo turina ti teng te hanon kaldona wangin anti teng main te po chu kong laka chuan an lo phum nual maya ma se Pakistan en thatu te chuan an lo mu wangin teng chu an teng main phum na lama chuan aron kaldu reng lo mai lelama chuan Hosier Singh naw te chuan huisen takin Pakistan sipai te chu han bei fata an transkur chu thu sakan tum hle ani chuin be na chuan India sipai tam tak chuan hliam an tura tam tak chu han thiboka Pakistan lampo an hek vio ani anun pomchil tak nuwa chuan Bennett fighting chu hapoimo tario maya an silai mora an chente da Bennett mang chuan nasatakin anin vita arem chuan ain tuk chor maya grenade po apoimo vio to mai hein be nai hian Hosier Singh chuan huisen takin melma te chu a that nem hlea Pakistan ho LMG pu then khat chu ha ti hlum boka hemini wang hian an hmun pui chu han lak thei phani lelama chuan Fateh Singh te om naram kha Pakistan sipai te chuan teng nen chuan anon beya
an in ring lo lai chu haron trong thut maya an rin lo lama train teng te chu hanon kala in be na chu na sat le mai hetiang an in be nai hian fate sing chuan na satakin huai sena chua teng tam tak chu grenade le bom mangin ati chebokani ti chuan le lama hosiar singa le fate singa pol te chuan har sat na han to ka fate singa te om na po chuan Pakistan sipai tam tak chu han ron thlenga teng tene na haron tana wangin an tan tan ngai na hawm meu lo ani heti mek lai hian hosiar sing po chuan a huai sen chu in Pakistan bunker theng khat chu halu chu boka anaute ho po chuan huai sen takin anu chu haron dol vezel bok hetianga hanin be lai hian Pakistan sipai theng khat tenen chuan aman loin mu to wang khan ain hreve deuh boka ma se loin mel hriat to poni sela hindo na chuan in tha ngai si ti chuan fate sing te om na lama chuan teng te chu haron kalta fate sing te om na ti chu haron kap puk ta dur mai ne fate sing po chuan a naute ho chu teng ka na manga kap turin a thu pe a Pakistan teng emo zat chu han kap cheve bokani ma se Pakistan teng te chuan a naute ho chu haron ka hlum sakta sia fate sing te tan po chet ngai na wang viu to mai heti lai hian a ma fe tranga be se na mei cher tia an hriat bati chu halo lai chiang ve tanga chumi wang po chu ni wa na India sipai te chuan an be se na chu hlo lowin Pakistan sipai te chu han be let ve thei rengzel chu bati mit lo tura thei top chu tu India sipai pakhat chu Pakistan sipai te chu an kap hluma abula chuan fate sing chuan mutirin bati chu halo lain chiang ve tang reng mai heti lai hian hosiar sing ate po chuan an melma te chun lo la beizela bunker eng mo zat chu lu chuin transkur tam tak chu han la towa mun rema an nei chu hanom theiani heti lai hian teng te chu fate sing chuan ti chiat tumin alo bei ve na sa hlea Pakistan teng emo zat chu fate sing chuan ati che thei bokani teng commander chuan fate sing chu ka hluma tum hle maya azui ngata fate sing po atlan sevezel ti chuan teng te chuan fate sing chuan zui zela nakina chuan tlan zel ngai na haum talo fate sing chu ha thingei do ni na lang ta teng chuan fate sing chu atin tarun maya an commander chuan kap turin auto chu thuwa pe a ma se fate sing chuan a grenade chu la chu putin teng kolma chuan a vom pe a chu grenade chu teng chunga chuan tlarutin teng ga mi te chu han thita vek maya masen commander ro kha chu ha zuang chuak man thungani ti chuan teng commander le fate sing chu hanin sualta reifen in sual nuwa chuan fate sing chuan chu pa chu ha bo bet tarun maya ani chuan minun ram ro tin khongai adil loma fate singa kor om te chu apot troka chuta chuan fate singan ama afapale khathon adon akor oma da chu potla chu le khathon na mu chuan fate sing chuan chu sipai officer chu that thei ni nai retalowa anun na zu sakta tuntruma hian ka fapain inun na achan himani hi tin ama afapathi thu rong takaron hril tu pa chu anun na zu sakta ne heti velmek lai hian Pakistan sipai an man thren khat chu anaute chu na bula chuan ron kalpuin an hnena tang chuan Pakistan ho ruh man na te chu hriat chu tumin nan beya chung sipai te chuan an ho tu te na an thu hril te chu han soya India sipai te chu doi zep tak an nia ol sam takin kan la theyang tia an thrila wangin Pakistan te chu phur takin an local ni in an soya ma sian rinang reng alo ni ta silo heti mek lai hian hosiar singa te chuan kem chu him tumin an lo beya ma se chu ti lai chuan Pakistan sipai tam zok chuan an ni chu haron beile ta phut mai si India sipai tam tak chu an thlia India sipai tam tak chu an thia tam tak an liembok hosiar sing po chuan liam na takatuara Pakistan sipai tam zok chu haron thlen bel zela wangin India sipai te chuan chulai mun chu an tlom san mai don ni na langta hosiar sing po chuan mu manglo nein anin lama chuan alo tlan waka anu puile afa sen chu alo wa mu hialani ma se mak tak maya ha thli reng lai chuan amu mang tang chuan ron har chuka thei topin mel ma te chu beyangai ni ti hrein a thei to paron chuwa Pakistan sipai te chu ron beile le tani ti chuan hosiar sing le naute chuan hui sen takin Pakistan sipai te chu han beile ta
Julai muna chuan in ka na hanasa le mai atu ve po chu han thin hem le maya rem chang angin anin tuk chora man rom ang chu han chu ani ber maya nakina chuan Pakistan teng te chu han ron thlenga chung te ni wang chuan India sipai te chan chu chau ta le mai ni teng katangin Pakistan sipai officer chu haron chuka hosier siang liam tur chu ani chuan aron diriam vera asilai chula chokin tunai hian nangma ani chan him tu turpo anom talo inun nakala dona ni tin silai chuan atina ka hlunga tumlai tak chuan fate sing le anaute ho chu haron thleng ta Pakistan sipai officer chu fate sing chuan rocket launcher mang chuan aron kapa alu chu thlok nol mai ni te chuan fate sing le sipai tam tak chu ron thlen pelin hosier sing ate chu haron chan chuk ta Julai mun chu India sipai te chuan an la leta Pakistan chu han tlom ta ni te chuan Pakistan ram chunga ngai mai chuan India ram flag chu ha pheta vat maya India sipai te po lo min an awa chuti lain mitam tak an thi ve tho wangin theng that chu han lo lungai ve thung bok India sipai boral te chu ropui taka William ania hosier sing po chuan a then te chu ha William ta second singa farnu chuan hosier sing hena chuan khongai takin thil pakhat chau kadirang che ka unau pa khamin laklet sak ram ro ti na ngen loma hosier singa chu haril ruan na le ani ti chuan Mahendra Singha nukwi fanaute po chuan apa chu witak dei nan uya an suna an William zui taboka amer chu ramle nam tana an thil ti thei ropui ber an tia wangin za taka choi moi an nia ropui taka William manetane ole kati zong khadi pot mai sela border tru ilong e thak zo wangin kaloma video dang nen in mule thuai kan tum donia